Umm thirtute in zavai chibai kan lo buk vek cheu a hei ka fate nen kan rawn lang a, i fate kha lo ti lang ve thin rawh tih kha in awm vang khan chuan Mamte te thiante ho te hian an hmu ve duh a, chuan vawiinah chuan hei fang hma nem leh nem lo hriat hran theih dan kan rawn sawi dawn nih chu maw, hei zan inah khanin kan veng mite thar fang hma kha pum thum cheng sawm ngaiin kan lei a, fang hma nem min thlan rawh kha ka tia chuan min hrilh a nih chu a nem leh nem lo hriat hran dan kha Chuan hei pakhat chu kan han vil a kan ei zo ta a nem tak tak a, chhan chu a rawn ken pawlh vek a ni khan a ram kha chu kan ei peih vak loh vang khan a nem min thlan rawh ka tia. Chuan a hriat hran theih dana a sawi chu maw hei a mawng leh a chhip awm ta a ni, a chhip hi a pheng hlai deuh a tih nih chu maw chuan a pheng hlai hlai a a hriat kha min han thlan ta a, hei i hrethiam em a chhip awm ta a, a mawng lampang awm ta a hnung lampang kha maw hemi chhip lampang kha aw A hlai ta anih chu maw a hlai a a tia. Hei pakhat chu kan vel a, a dik chiah a. Chuan a nem vek anih chu kan vel leh dawn ni hi. Hei eng nge an dawn ni nem leh dawn nge dawn lo. Chuan fanghma kan velin hemi a hnun lampang hi a mawng lampang hi paih tam deuh tur nih chu maw. Chhan chu a khak thin avang khan kan paih tam deuh ang a maw. Chuan kan han vel ta ni kan ei leh chhin dawn ni. A nem hmel leh riau mai a hei pawh hi Mamte leh Kuri hian lo ei chhin ang a. Fanghma nem hi chu tui kan tia a ram pawh hi tui tho a tunlai fanghma thar tam a fanghma nem leh nem lo te in lo hriat hran ve duh tak ah chhan chu an ni kha lo nei tha ngan nia engtin nge in hriat theih bik le fanghma nem leh nem lo hi ka tia ka lo zawt chik ang reng reuh a min han hrilh dan ah chuan tikhan an sawi ta hei mamte an lo ei dawn nih chu kawr in lo ei bawk anga han ei hmak hmak teh le kawr hi hei. Nem em? Umm a dik leh chiah nem ta leh chiah a nih chu. Chuan pathum min thlan sak a maw? A thlum deuh deuh elaw? Tui kan ti riau pawk hman em hi chu kan ei pawp pawp mai maw? A ram ai hi chuan he pa pawh hian fanghmun em hi chu duh ve a rawn ei ve dawn a, pa pawh khan rawn kal rawh se le. Chuvang chuanin Ahh thirtutena in lo hriat tur chu hmanem chu a chhip hi a pheng hlai an tih nih chu experience nei deuh deuh lo nei thang ten maw chuan a mawng lampang hi cut tam tur a chhip a pheng hlai a fang hmanem in lo zawn ve duh chuanin a chhip hlai hlai kha in lo zawng thin dan nia tara vawi te tui em hei vawiin hi zir tawp ni nia naupang te nen kan rawn lang ve mai mai a a thil tangkai pakhat talin hian a rawn sawi ve kan duh sia. Fanghma nem leh nem lo kan rawn sawi ve leh anih chu. Hei fanghma nem tunah kan ei mek a ni. Tui viau maw? A pawh ei ve la. Tawh le. Nikinah hei a pa hi tunlai chu hei meizu mi te an lo ni ta. Ah meizu mi te an lo ni ta. An hmel te kha thin tha lo hmel ang hian maw duk vek tawh a ni. A pa hmel duk vek kan tih vang leh dan te kan rawn sawi ang chuan ah Mamte hian tunge bai bai duh kha thianpa kha Pianga Pianga veng sawi dawn em? Rahsi veng. Umm Rahsi vengah ka thianpa Pianga khan min lo bye bye rawh kha tia chuan chuan Mamte khan a thianpa Pianga kha bye bye lawk anga ti rawh le. Pianga bye aw. Umm tia ti la. Pianga bye. Umm Mamte Kurtei khan tunge bye ang aw. Pianga bye. Aw i thiannu te bye ve duh em? Duh lo. A thiante bye tur nei ve lo nih chu maw. Tinge eh Olivia i bye dawn. Olivia bye. Aw. Chuan in za vaiin lo kal awm te. Bye bye kan tia. Umm thirtu te in za vaiin bye bye vek. Kan lawm e.